ole 6 pay atanga 7 pay kan ho thar tu zate chu chu na tu 7 Mizoram pay fixation software hi free la he software hi kan lo nei sa lo nei chuan tilai a hian tiang hian download the ni a www.kvilsoft.com/upload/product files/7pay fixsoftware.rar te a he hi browser a internet browser a kan ziak lu tanga ani lo vek pin hemi guide book mi hi hian kan click anga kan click hian automatic in hian no alo kan tianga kalmi don ani tin he software hi ti hian kan han download nu khan zip file kha kan extract ni tiang hin lo langa hi a software chu ni a chuan hi kan double click chen ti khian lo lang ta a line ha kan click chen he bo malanga click lo pen ma kan bo mi don ta ne ti chuan he ta hianin kan ti dan tu chu pay ben te he kan click anga pay ben te kan click anga ti chuan tin na na hi 6 pay ben a kalon ta sela chuan he ta hian 156 ben pay kan share chen ti hian kan ziak hen lo kon hi down lo ta se ta hian 21000 te ko ha ka ziak the thowa basic pay tu lama ka ziak the ben pay tu ran ka ziak the ni like kan select khan like red pay chu hem mi zel he run ham halanga ti chuan chu kan basic pay a hui kha multiplication factor to 2.57 in kan condition he lo ni ta a chuan hi sokan to pa ngai ni chuan ti hian so kan click anga hi 7 pay a na tu level 10 in 56100 lo ne a mara chu doctor NPNA turang chi te khani chan kan tik anga he kan tik hian sin hi sang khat basic pay khan NPA za to chu ti hi lo nia tin NPA manga DA January 2016 a DA 125% anga kan chutan heti za thilo nei le bok ta a ti chuan chumi manga doctor ani chuan 7 pay a basic tu chu kan click chuan 61300 alo nia ti chuan hi incremental dan tu chu lo ne nga tiang hi dan tu chu ni ta me a chuan hi text file a kan copy tu chuan copy kan tianga notepad a hen lo ta thaila ti hian lo langa tin kan tu chuan excel a kan ti chhuak thei boka excel a kan ti chhuak tu chuan tiang kan click anga desktop a kan lo ti thaila te he lo ta hi lo ni me don ta ne ya pa hi lo ni ta a incremental so na kan ron lang ta ani hin hi information hi englo hi kan tu chen hian lo lang te pu nga ta he kan download the ngal ko to na ni tin ho ko hi kan tu chen hati hian right click copy tin kan copy the pu kang ti kha man dan tlang pi tur ani a se cheng du kanam chuan about asa information atang hin kan jot cheng don ne